ram huai hmai lian ka hmu tuna karon soi tur hi Hranga Thiltawnte kapa ne nan ti tuma ka hriat ania ngai thla kanom jok nan Hranga na tonang hian soi tam a ila vai khat chu kan khotlang chuan rabu ngo chu lowa kan neya keni po chuan kan nei ve a kei hi huai lu tok chu ni lo mai la mani to ka chuan huai ve viu chuan kain hria heti lai hi chuan kan piang thar lo bok nen achangin buzu kan umte chu in kaching hle maya Sunday mang tura kan ri ten ho lain thian padal thang nen chuan lo lama kan ria ka kei hi aram wak vok ngai lo mai la lal thanga hian hemini hiamin som ve tlatawangin cholni tlaya chuan kanin hmu to lo palpoin thlam lampan mai o tin aram wak tur chuan kanin then sang zui ta ni mual ni ka kal hnu apo chuan sale sahnu reng ka hmu lo wangin thlam lama chuan ka le san zui le ta hetia thlam ka le thi thlam ka lu chuan kan ri mai lo nei ve pusanga phanu chu an thlam ma chuna lo mu reng maya ke chuan in lo riak lu ta ni mo ka ti chuan chunu chuan o control sia kan ron lu tamaya ni hi a lo ti maya ke po chu thama chun ka lut le a ka inda fel hnuwa chuan ama chawaron rialu karin lo wangin chin wa zo le tuma an thlam lam ka ba hoi chuan ani chu alo om ta reng lo mai ni chin no ka thlam in hongdar vek si kha alo in khar thale ta vek mai ni chu mak ti deuh chung chuan chatui tur chu ka chuang zuya kan ngai toilet le chuan lo chuak ta po ni se a thom tal chu ka hriat karin te reng nen amak ka ti khop mai erong bol pa chuan ka bozu chu ka in le thina bozu hi chu rui thamin in tam hi angai ve anga renga lu chu a hai ve chul o me ti thleng chu ka ina erong bola ka boilai chuan kan thlam thlang lama chuan ron hei ha chho dap thom churan oma ka thian pa ni nge ring chuan ikap bik na nge keipo ka ho man tu ka ti chuan thom chore ta mak mai chuta le thlam nei ka churan ribur maya enge ron lang don ti ngai tua ka lo ngai chan ring lai chuan thlama chuan mai lian zet mai churan tak lu ta alen dan chu kongka tiat zet mai ani maya chuminen chuan kanin en ring lai chuan thian palal thanga chuan thomaron nei ta ka chuan chu mai lian zeta po chuan min kalbo san zui ta ni ka mela chuan lau oma kalan lo theinan thei to pin lau lo turang tak chuan ka zuya lal thanga po chu engma kap lo chuna ron hoa chote ka nei kham chuan lal thanga bula chuan zanin chu buzu atam boka I thlam lama chatla khopin inang ka ti chuan lal thanga po chuan achak ve thu chuan min chhon ve thu aya an thlam lama chuan zubel nen chuan kanin choi phei ta zui bok zana po chuan chatla khopa in tum chuan kan in na sa chu ngai khop maya katumang reng chuan chatla lek chuan kan ina khuma kamut lai po chu ka hremu mal to lowa ka maya chuan kutbo thlar mai chuan miron khoya wang chuan ka hara zuk mai ka hara kanin chian nak chuan nula pakhat chuan ka mai chu alo tuai kuala tap chak lam ka in le chuan nula pakhat bok chu lo ve le a mel han mu chian ka tum chuan a maya chuan mitte bengte ka te engma chu lo lowa ka lau talu tuka tal kan tum chung ka taksa chu ka che thei ta reng lo mai chuni la mai ne lo chuan miron khoi tumin ka hlau lu tuka wang chuan ni khore lo chuan ka lo oma ka harle chuan milo kil bial thap to mai ka pa te anron lan ta ka chuan thla chu muang ve deuh to ne kariak tlang zui ve le ta ni ka pa te non ria ve ta ka hi chuan khang nula te khan miron tlo tami alowani hemi ka ton hu tang kha chuan avoi khatma cholni a hian aram kariak tangai lowani tui khurmak tuna kan ron soi tur hi pilal sangi Thiltawnte ania ngai thla kanom jok nan ka tonang hian soi tam ila kan tui khur hi kan khuwa tang hian ha khat kal velania jingkara kan kala chhun nama
khuharina kalka du wangin kan kalma ang ring khop mai ka kalai po hian tlaiwar ho po anzai thom po kala hre thei vekani chutinga tui khur ka zuk thlen ma deuh chuan ka ma chuan nula kal ni om tak mai hi ka hmuwa thurwal pui tur ka nei do ni tin kalom ru khop mai tui khur ka zuk thlen chuan tu mala chu ka hmu zo ta reng reng lo maya khoi emo akal do na mo hanti do ni na tu ma an kal nai ka hmu bok si lo ngai thalo je chuan tui khur chu ka po thla kal le mai ka tum nai chuan ka em chu won bet tu omang mai chuan ka tho pui zo ta reng reng lo mai le chu tianga tang taka din ka tum lai chuan thok le khata ka malama chuan ka bok khup deuh thlor maya lunga ka khup dinglam le velam chu ka sona deuh wangin tui khur chunga tang chuan ron tong ri thom chu aron ri chuwa ka chuta ron tong tu kan hmu chen chuan tuna kan lumen ve pithang veli chu alo ne reng mai ka hlau lu tuk chu ka bing muk ni ber chuan ka hria ina ka hole lai po ka hremu mal to lova kanina chuan ka thlen chuan ka mu ta ngal thlop mai ni zanwa po chuan kan pa chu minlen chu san lo mai thurin ka tia kan pa po chuan minlen san lovin minom pui ta ni pasal te bula hanum ta chu ka lova kalo mu hi lani yang ka mu hil chu kapuma chuan mindel tu ma wangin ka har zuk maya kaminga kanen chian chuan voin lama ka hmu pithang ve linge kha niya ka hlau tuk chu ka au chuak thot nge nge kan pa chuan miron boi pui thuaya kan pa miron kwa chu thang ve li mel ang taka ka hmu wang chon kan pa chu ka thei top chuan ka tlowa ani po chu khuma tang chuan atlari dup mai kan pa chuan engatinge ya aron tiya ke chuan thang ve li mel anga ka hmu thu ka sei chuan ani po chuan min hre thiam tak chuan min mut pui le thuaya hemizana hi chuan kan mu hil tami lovani ma se hei bak hi chu voi khat ma ka tong non tami lo thong kan ruang zon kha tuna karon soi tur hi pukap Hranga Thiltawnte ania ngai thla kanom jok nan ka tonang hian soi tam ila voi khat chu kan khuwa chuan pulian taya adam lo tlat maya zana chuan nula le tlangwal te chuan an tlaiwar puya a tlaiwar pui ten an soidan chuan atal tlaiwar thakani ome atuklama chuan adam lo chu azwal tak zela chuan mun pui lampan mai tur chuan khothenoma chuan tlom ngain kan zon ta ni kan khothenom te an khuwa kan vathen chu motor chuan mun pui lama chuan an phur le ta zela chutiang tlangwal rual kalta chu kan va khalna khuwa chuan hoki war hun lai lani bok nen ar tui lai bo chuan min lo chowa kan hanin khel le ria a khuwa hi chuan te jok mai la hoki a hi chuan min hne ngai me ulo chu ni e hemi tuma po hian min hne lova atlai ve to bok nen chung te na chokan bara chokan ba lai chuan motor thom le trap thom chu haron ria pulian tai chu aizo laman thlen ma chuan alo chat thla man alo ni azana zan chuan kholama chuan kanin zon ho le ta kan zon ho ta chu azon tu te tan kha chuan mei cherken kha arem ve hek lo le kan zon lai chuan ka ban re ka chuan min lo man le thina en chian kan tum chuan min lo thla le man zel si chutiang voi thum lai mai miron man ta ka chuan ka hlau ru ta tlat maya chuan lam chiamin mei cher chu ka keng ve ta dai mai ni kan khuwa thlen nan darkar khat vel alangai ome tia chuan kan zinga upaber chuan tlom ngai zual ko kal tur chuan min ran tia hlau to sa nen ma se ka thian pa lal sanga atel don hlawa azia phian mai kapa hian kan no pan lai tangin tlom ngai tur min hril na te kha ka hre renga lauru deuh chung chuan kholama chuan kan kalta chutia kan kalta chu kan hnunglama chuan min ron tu omang mai hian thom chu alo ri le thin kanen let po chuan engma ka hmungai lo ka thiam pa la chu engma hrelawang mai chuan akal lia maya a hnunga kalpa hnunglam kanen lai chuan ani lo ding nen chuan kanin tau chot maya
enge din chan ka zo chuan thian pa chuan a hmanam chu ko ka tuna boral ta arwang kan zon pui pulian tai nge mai chu kan ma chuan local ve reng mai ni chu kan hlau dun nu tuk chu kan kal zel don nge don lo po kan hreto lo kan hlau khop mai kan hlau bang chuan za po don lo chuan kan kal ton an ma chuan kan det le ta top maya kan zinga upa ber chu kan Thiltawnte chu kan hrila ani po chuan milo hre thiam khop mai kan ho tlang le ta dial dial ani kan ho ko nga hi chuan engma hlo kan tong tam mi lo wa khami tuma kan Thiltawn zet kha chu kan hlau ve bok nen mani phei chuan ram lama hian thakha chung vel kha chu ka chuak ngai mi lo bani Hranga Thiltawn tu kha chu luilama chuan intihlim tur le sanga vel man param lama kal tur chuan ka thiante somale ki ma chuan miron som hlol maya in mu khoma khat ve ta bok nen ke po chuan ka pe thu chuan ka lo chang thuaya tu thuane khama chuan kan chuak zui ta ni len chu somale ki ma chuan an denga ke ro chuan man sa chu ka lo king khoma sanga ka lo char khom mai lai chuan sanga pakhat kan man don chi chuan chu sanga chu aron tong chuak ta tlat mai ni chu min tin a lo ram ro in kho then ma mi so kania ka bowa ati chuan ke chan phok fe mai chuan ka ena baketa khung ka tum chuan ka beng bula hian o thum do mai hian tina su aron tia ka hlau duk chu ka thian te omnal ma chuan ka kal de mai sanga po chu chhar da lo chuan ka chhuwa zui ta dai mai ni hemitum hian ka thian te bula chuan engma ka soi lowa rama kanom chung jong hian engma thong dang lam ka to zui ta mi lo bok kum to lama chuan aizo lama bazar turin ka pa ti lo chu kan kal veka chutia kan jin ta chu hotela kan chon lai chuan ka jona chuwa wangin zunin lam chu ka pana zunin ka pathen chuan zunila chuan mian om ti hria takin kawngkhar chu chung lama chuan aloin kal hloma pakhat in kal lowa kalu chuan ventilation a chuan mihring chuak hi ka hmuwa muzui tur chu om tam mi lo bok han muzui tur om tak lo bang chuan kamit vain thil ka hmusula te ka ngaya ka zung zui ve mai boka ka bul ka zung ve tho ho chuan kan khobul mai mi bo an na mu lo thu te chu an soya an soi kan ngai thak chen deuh chuan mana kan lui kal na lai vela bawang chuan an soya mak ka ti ngei mai chutia chuale mai ka tum lai chuan ka zon na kawngkhar chu pon lama chuan lovin kal dai maya arang chuan kanu chu ka pona aron chuk thlau nuwa chuan miron hon saka kabul luka omte en kan tum chuan an ni chu an lo om to lo ti hria takin room sang chu pon lama aloin kal vek maya ngai thalo zet chuan ka chho zui ta ni zana chuan kamu manga chuan voina kabula lo zung ve te khan min man tumin melo chiam mai ka hlau lu tuk chu kau chuak hian aniang chu miron soi hat thuaya ka har nuwa chuan ka pa te bula chuan engkin chu ka soya an ni chuan min hne mol maya tui tak chuan kamu zui le ta ni khami tum sanga kan man le zunina ka Thiltawn kha chu mak ka ti ve ma wangin kalota lang ve shim ani e ram huai nge yani bai zama wang chia voi kha chu mizoram kho thlang lam kholian tak pakhata hian Christmas le kum thar mang turin kan kala kum sang kha zakwa songret pathum kum thar ni tak chuma in khom ban chhun lai thil thleng ania hi kum som pathum kani kumania rui hlau chu soilo zuk le muam po heti hun lai hian kala tem chin lo shim bok karin khom na biakinom na hi mual pong tlang ang dewa omania chu mun chu thlan mual ni ngal boka tuna hian thlan mual ta na an na mangem ka hreta chi lova akhuwa hi silchar kaldona hantlan pelpo hian ka tri to tla thina he khuwa shima po hian ka zindu le to lovani kum thar chon in khom lai chuan biak ina tanga chuak ruin athanga thlan pakha chunga chuan ka zuk muwa kalo mu hil mana niang chu
ti chuan ka har meu chuan in khom chu ano bang man to chu lo ni anlo ho dar vek to maya tuma chu mu turanom to lo bani keipo chu ho tumin kongpui ka pan thla ge chu ain khar chuan lo wangin du lua chhuah the nia ge ta chhuah chi hian kongpa ngai metal rod a zuk po ni chu kong chu veng le lama tanga le lamin kalpo na le sikula kalna kongpui mo tak pakhat ania chu tinga kongpui ka po thlang nuwa chuan ka kallo na tu lama tang chuan mi pakhat lo phei hi ka hmuwa chu thlan mual hnoi zon chi ania engemoti takarap na le trina ka nei deuh tlat mai ni chu ka hanen chian deuh chuan korfual dum ha lukhum a chhip zum a korfual hak ne na in zoma khuma adum vek in thuam ania a mel taka ka hmu thei tlat lo mai ka hlau em awang chuan ka kal chak ta zela aron kal chak ve zen maya ka tlana aron tlan ve le zela a kha tokin tlan pain ka hoile zawa minum pa chuan ama tang chuan ama ang chi an chuak ve ta zen mai apung zela kongpui chu ano khata vek maya arap du khop mai le konga na in pakhata chuan kongpui ana thingkhon anlo neya chumi zon an thlen chuan thingpak chu pakhate te nan la ngau maya amak lutuk an kut kha thingpak kha awm ve le taltuma achang zel mai ni chu ti chuan katlan zela chhun lai ni boka kut lai le in bathar vela chuan mi chu anu thu ve nual hlom ma se tu ma chu ka pongam lo katlan char maya kholai mi lo ho tong ri te chu ka shevek thowa min lo thler thup mai hlom chhun pachanga chu tinga pa ngai lo taka katlan che chiam lai lo mutan chuan mi ai mo min ti mai kha awm reng la takani minum tu te la kha an hu ve thei tlat si lowa kaninum thui zong hi ka hre chiang chi lowa ma se ke kalpa ngai chu ni la minum tan na changa kan top na thleng hi minute som chuang kal chu nin ka ring minum rei khop maya katlan chaklen tlan chaka katlan muan le an tlan muang dewa ma se top lama chuan katlan hlei thei to lowa kapetek nok mai chuti lai chuan khami khuwa ka thian char thar te chu ka hmuwa kanin tok trepa ka thian te bul ka thlen dona chuan min phata ni du se chuan an du huna min phakin min man bet thei nge yang le min ron fiam ve ni ka ring ta ber mai min han phak che chuan an jinga pakhat chuan atiang chuan ka hmai ding lama hian min hlap chot maya na takani ma se katluk main ka thiam pa chuan min lo dom man lo maya ti chuan ni khuwa ka hriat lo zuya wangin konga chuan min zalta an soidanin khatia ka bawa ka zoi tak veka chuan min mutira kamit chu kameng thawani ome kamin muduma lang mi alawani ome min boy som chun zoma ka har chhuwa chuan min rak hlom hle ni ome ka har hnuwa po chuan ka chauba ka min hlapna ka hmai khana ema pemero apem lem lo ma se anu kumeng moza thleng kha awal kan ti don nge serang deu om chun zom tlat mai ani tiliango bai john namte kapi hian a soi thina thlan mual konga po kalanom lo pha hle mai bok korasi veng pakhat aming hi chu soilem talopila chuta thiltheng chu nia kapi te an tle ro lai hian arol thar ho hian thlan muala zana chuan pon to pain mailing kingin thlan muala chuan anin da na chiak thina kapi te ho chuan anda na ber chu kan ngai sang thei hle ani ati thin bok he thlan mual ko nga hian mei tha en khosa an har sa ve hle maya bole bal kham khop thar ni reng an nei ngai lova ma se khotlang mi te thatna za ran zowa an khosa ve trok thi he mei tha hian papa pahni neya a papa upa jok chu no pang fel ve to takani in anu chuan boral san tamaya ma se thenom khoveng te thatna zar chuan na zowa nu le pa nei lo ma se ina chuan anunau chuan an khosak chhun zom ta zela ma se anu ber thi jana hian thenom te bokle ar chuan ngai an hrelowa an rak chel chul mai khohar in kan lai tak ngian pon
an re meu lo ani ome anu thi nu rei vak lawa chuan unau pahnih te in chu anu thla chuan a soi sak thina an hlau vak lo nge hetianga soi thin hi anuwa chau an soi chuaka ari dewa achena sa zual ta deuh dewa an nei ve chun ar pui te chu lu chuma lo le bal ten an mu pho maya thenam teran la an bang big lo hetiang ring ani ta ka chuan an thenam te chuan anu nau chu riak turin an som ta hun rei vak lo chu an thenam te na chuan an riak ang ren ro na ma se mani in chu chle ma se an kir ve le ta ni rei vak an riak man lo tia chuan nu chu an takin arin lar le tran ta zan khat chu tui taka anu nawan mutlai chuan anu ngei mai chu ngoi rengin aron lu tan ni tang chu au jok a mor lama mu chu a han thang hat chuan anu khumong lama ngoi renga ding chu hmuwa alo en kar mai ni ome karlowa no pangpo chu amu hin zui ve le mai boka zinga chuan angai tua amu mang ni mai chu na hria zanlama thilton chu atak nge ni na hrebok si an kom thlang pa chu hril ve a ma se anila chuan englema alo ngai vak lo ani nge yang nangni unau hi inin chiat banga kanin ran belte hin tumani ngot lo mo alo ti le zomani ome atlom ngai khop maya tlai lo nia zana chuna ngai te na nu nau chuan an mudun le taran maya zan lo rei tak de hnuwa po chuan eng thom ma hria tur om ta si lowa ani po chuan amu manga ni ange tin angai tu ve ta amu hil trandor suar tia chuan an rizai sindun lai chu khumong lama tang chuan muang changa puang hian atol thata roi maya har chiang mang lo chuan apo chho ve le maya chumi zana chuan voi tam tak an pona po thlak sak thuan soi bok atuk zana chuan inti pachang lui shramin au chuna nau chu aria pui le ta hemi zana hi chuan anau nen an muthil hmain aron che ve le thung ta kawngkhar chu anam ai nam hong suk maya anu nge mai chu bokwakin ataksa cherdia kai phungin abokwa aluero chuan vanlam chu a hoi dai maya aron lu ta thau mai ni ome anu nau hlam tuk chu tu berlama chuan zuang chuaka anau chel chul boka thinam khobeng te hanlan khoma an in an hanen chuan an kongka bul chia chuta in tran chuan thisen chu rong nu kwal nu ma ang mai chuan alo koi ngoi mai boxi upa te chuan hetiring chuna zielo ve tina tu ka chuan anin chu an thria sakta ni kan no pan lai thleng bai wala hlon mual ama he thumin hril tu hi putarani to wangina mingka soi thei tatlat lova chumi pu te in ko mai hun lai khalania kanu nawin hlo thlowin ram kan ria ka control deuh wangin leilunga lana tanga khoen chung hi chu kan bung ani maya ni khat hlo thlowa kan bung le chu thlolai santlunga chuan pasantlung kanu naw kham khop el eu tur atro chu kan huwa tlai chomia tin kan pota khualo tlai lam tia chuan kanaw chu kan pasantlung po chu chuma rong lo han bol turin katira kero chu kan marwal ram tumin kalabung khomuanga ma karwal pel chuan thlam lam kapan chho vea thlam tei tlana ka ke lei kai tu thlozia pai pa lomong lam kan hoi chu thim hlom rengot mai hian lomong lam atang chuan kan thlam chu ron pan chho muk mai chu ka juk muwa kanaw chu arang in ka kowa thim hlom chumdum hlom lo chho chu ka ko muwa khuente adik ton lo mai i mei chem kha han lei mi wat la i ho mai te ang ka tia awa lei mi ta kan ho ta ni kan lo hi khuwa tangin meli le chan ve ve la hla ni o me kan halkal tran chu thim chuan min zui tatlat maya ama ka lo ngai tu chu mi lo upa in rama pasan tlong chuman du lo thu ka ngai tu chu zuk maya kanaw chu man mo turin ka tura kalpa ngai kalpongam to lovin kan tlan ta ni thim hlom la chu aron chak ve so riu maya thei to chuin miron nan chin lo nan kan tlana konga chho bok nen u leinan lai lo ni bok si
kan tlule thlot mai thin ma se thim hlom chu aron chak ve ze lawangin kan chol khomong ngam thlot box si lo tho chu o ma ling lo hani ber mai thim hlom chuan khodai khi thokon kan ti thleng min uma chumi nu tang chomin kir sana kan chaw lu tuk chu kalpo kan kal hlei thei lowa khuwa chu bokwakin kan thlenga ni hrim mai thenom khoweng ten min boy so ma kanau chu kan thil to na tang chuan tha chuale tak tak lovin amboral sui tak nge ni keipo hei lau thabara thui tham tak kan tlan wang kha ni nge yang ka kul chowa aram na po ka thok thei lowa hetiang hian kom tamai mai ni ti in min hril ram hnoya pasan tlung chhum ve lo tur le upatin an du lo zong tilui lo ram turin min cha zui bok taksa dam lo ni lo chu ka kan to lowang bai zon namte thian pasi te na tia lom tum khat chu ka thian pa hian api dam lo thu le adam lo dan makati thu min sila engle ma awak kalo ngai sak lowa ma se ma chok ni lovin kan thian dang te po chuan an soi tak sep sepa chuan zan khat chu thala in khom jana kan bang chu api chu kan kadu veril rutani in chung kan lut chu midang po an lo leng ve hloma kei chu tap chak nun chon chuan ka thuwa api chu ron kan tu nam deuh renga wangin pindana ponom ti lowa amunna khumlen chuan sitting room kel khata chuan an thut mutira kan thut pel hnuwa chuan ti thiam deuh ten ti tin han vora eng mo soin kan tong tui hle mai hlom ka thut na le api mutna chu ain ep thang reng hle maya rei po kan ti ma chuan api chu alo thu chuwa ka api hi anada tang hi chuna tong to ngai mi alo nia soi ni bok chu tianga lo thu chu tang chuan ke ma ngut mai chu min mel ngur maya kamit kan la son thin mundang reng a hoi son du tlat lowa thun na han son ngut la arem te chu box si lo achang na chuan min nui ang vura a ha chu abal na sa to ang reng sia nuam ka ti chi alo hle dar ka don ka thut nuwa chuan ho mai ka du ta ka thiam pa chuan kong ka pui thleng chuan min thla min mang tha heta mang tha tura ka hoile thia pi chuan lei chu min chu khum ta zau mai le a lei chu amak lutuk a thin nun don thleng chuan a chhuat thlamai ni chu ka tu khum sam te chu a ding hal sung maya zana kamu hi lo tlaiwa thak mai heta tang hian dam lo pa ngai ni lo chu ka kan don to lo reng ti in min hril tu na karon soile tur hi dot ni lo wa thilha lutuk ni lo ma se ngoi bo pui ringu ta tan chuan tin karon soi ve don ani hoi khat chu ka pa thian pa hi kanina ron lenga ama chu tlangwal sang ve tak cher ve lampang hi niya haram wa pe tak mai sa po ka ve thei tak mai ani harama wa pe mawangin aram huai te po atong ve nual towa a Thiltawn chan chin min hril tun thlenga karel ruala hi kan soi ve nge zan kha chu ma chawin sakhi changa a sakhi chan chu aron chhuwa mai lo wangin meizial te zuin kuwa te han eya chu tianga mai la chuan a hmazon taka chuan meichia puanwara in thuam chu a hmuta thut maya chunu puanwara a in thuam chu thanglam kham moi lutuk lopa chuan aliam thlata nga la aliam chia chu thomak tak tak khuang beng ri te mak tak tak atong ri wak te chu a hreta an tong ri chu an ngai thla chiang thin enge an soi taka a hre thei si lo ti chuan ama nge chuan zuken chian atuma ai te le silai vel an akvel chia ti a chuan thom omje omlo pui rinok nok chu atop ta dai mai le ama po chuan asa chan po ngai sak to lovin in lampan na tlan ho ta dai mai ni o me khoshing se kumsang hi som khan phainwam khuwa chuan tlangwal mi khwal rolan thleng nual maya nan tho zo ma hi chu khuwa hian an cham hloma cham po an cham re ang reng viau ni o me he kong la jinga hian tlangwal mel thatak mai ma nu na an ti mai barmalam mi chu athok vea heti la hian a mei chia hi nula lani a ming hi soilo mai la
chu nu chu ri ngunin a chilani de ber mai na tholo ka rol enge mowa chuan hmeichhia te na chuan a tap chut maya hmeichhia ve thungi ro chuan engtin ma chang lovin aning ro viau thin ani nge yang zana phechuna len line mut san pho thin ani ome chutiang reng reng chu mi pa chuna virna sa an ha tho chu nge nei man te po atumani ma na ma se hmeichhia in o po du tak thlat lova chuan an cham chung hun po chu a zo ve ta manuna po chu an kholama chuna hoa hemi hnure lote tang hian hmeichhia hian a tranta ana lo chua chuan a khong veka ambula omte tan po ti ngai na wang viau thin ani ome a chakna ro patling pathum te chu a chai fe mai ani anti mai le ngal ma se heti ni chung hian an khotlang wal pakhat chuan a hmangai ema a hnu lokum to lama chun puya anei ta hialani ma se a hau tak viau ni turani damdoi lam thiam ten ti ngai nan hrelowa damdoin a voi tam takan kal beidong to boka midang haram hredeu le chinchang hria in ti deuh te chuan doi ani an ring bera pasala nei ma hin manipur lama doi thiam pakhat chu an cha chuaka ani chuan doi thil ani ngei thule a doi tu hi a chakema wangin a su theilo thu hrila tuna po hian anatna hi ala nei reng ani a kha to khena chuak fo ni nan soi bok ama nei tu pasal hian a mangai ema andam le ngei theina turin ko ran mi te le mi mal rong trai puina ama mo hle ni magdo mai chu khoring se lai hian mei chia chu engang pon intipem ma se a khoring se re nuwa chuan andam le ngal zelani antiani Mukesh Mills hi sangkha zakua somsari panga kumadin trananiya ma se rea ding lo sangkha zakua somriat khan kumnga ura ding tin kang mai na satak mai chuaka anha thokatela lo chungchanga wangin rei takan nuara chunjom ngai na tak lowa chuan an ro san chu hani tamaya heti lai hian Mukesh Mills bulbel hi ramruak zau tak mai aniya tu khokhain karam manti ni heklo sarkar phalo thila sumdong ambikin arangka chaktol ru hoten kalka bera annei boka helai kong tantlang hian arabian tuipuya an cholu thina helai muna hian tual thana hathengna sa ema mishing ruang te chu tu hriat lem lovin chulai kiang me tuipuya chuan an pai mai thina ni Mukesh Mills kharani nuwa chuan Bollywood hauti malak nain film channa hmuna tele eng mo phokna tan an mangna sa hleya ambik takin amun mai na zerboka thlashang nampang channan phei chinarem chang hleya ma se kan Indian film star tam takhi chuan janlama chuan night scene chulai hmuna chan chu andu mi alowa a chan chu janlam boru ka danglam tlat wangani he Mills nei tupa hian hun rei tak ko thu anga hnuin aram nei tu ni na chu akuta ala Mukesh Textiles Mills ti chu omto lo ma se 5-star hotel ro pui tak mai sakna na mang chun zoma alandana chuan inom to lo ma se athara wate zong anla nge ni ti rin hlel ru lovin building thara chuan an che chun zom tatlat mai ni thlashang lama lu chil taila anei tu hian jan lama duty ti lo chu dar ko hnulama he area hian lu a phal lova ma se phalna big nei tele ghost hunting ti te ro huam lova thilmak tak tak zan lo ni chuan a thleng na sa thin hle renga he mun hian danglam na riu mai nei ber mai chu tharau hian anmani a chen chil thin hi nia mitam tak chu he muna zanan kal chuan anom dana danglama an ori zong zong te po danglama chong danglam takan manga an che zia po andanglam ngal thina then khat te chu an zuang wak waka then khat chu lei chara te an tal mai bok hetiang om ho hi chan soi turan hrelo thin hleya an soidana chuan an ngai tu na chu enge moina ron ru khata an dun dan poni to lovin an taksa chu a cheta chiam mai thin ni omin an soya then khat chuan hetiang taksa che na hi changlem lovin chu mun an kal chuan an doi tangoi ngoi maya engkim mai chu an hlau tai moti mai tur chuan an oma
a then te chuan tuimu in thatu ne yang mai hian hnung laman hoi sek maya a then chu a rei ponom hain chuak tura an ril ruwa thupe tu oma wangin baklengin an tlan chuak thunga magdeu main reilo te chung poin a hmuna kalte hian thil an ti bo thina an thila lai de chu aloin a thleng thina an bek chunga thil de chu thingkunga te aloin da dei mai thin bok thlan mu thin boka ma se thamu tho hi chu soizui tura om vak lo zana rei deuh hnuin khoilai mo tangin rimoi engemaw chuak thinin an soya treri chiam le ori hriat ani fo boka eng chi hrang hrang hmuni thin baka chhum lei bak ten chulai hmun vel chu thok le khata an tuam thut thrin nin an soi bok